ti chuan bisop chu kan kal hnaya mutpui chu a kan tum ta chu vele kongka chu an kan tlo cheta vek mai silai mu a kan thlok phei fuwa amal puya chuan silai mu chu lut ta chat mai a thing hal ta nok maya Mr. Vitali ta chu an kan lut ta Mr. Vitali chuan i pathian chuan midang nu pui khoilo turin a zio tiu na chenge an tia bisop chu theilo chuan chhuat a an vak pheia Vitali chu a kon kal phei ta zel mai chu ta le bisop chuan lau lu tukin nang he min that theilawang bisop ka ni hi pathian ai o helai mun om ka ni hi min ti thum theilawang an ti chuan a thae ka that don hei nem che an tia ma se alu chunga isualim om chu an ka pa a kon ti tha alua chuan a delta ke chuan ka that don lo che ma se i pathian chuan a that jok che nei kha tin a kal san ta ni ti chuan Cecilia chu a han pom kanga Alessio ilokal ni mo tin ni kho khalo chuan om ngal in lama chuan han hruai huwa doctor chuan han en vela tikhan a hliam ho chu ka han tuama adam vele mayang ma se taksa drugs na thoi chu adan na kan chiu lut ngot theilawa ati zual mai dona chu wang chuan a gai hun lo nga me ngai dona ni kan chhuak tong e tin pon lama chun doctor po chu a chhuak ta a taksa chuan dam doi chuan na kan thoka chu ta le a lau thong ren ta Cecilia chuan khongai takin min tampui te ka taksa hi aza chuai nin ka khia min tampui ka ngai an tia de yang mai ka tampui don che nia an ti chuan a pom ka nga a pia deuh tui pui lama chuan a kalpui ta tuya chuan a han chia daya tikhan engei an i zia da vem an tia o tlem chuan ka zia da vin ka khia an ti ani chuan tuya hian damdon ha thokai ma chu ti hian kan khoi don nia lungai su entin ma ka khoi don lo che ino mal hun thleng ka ha don che nia atita ti chuan thamong tak chuan Cecilia chuan an kwa ve ta a ole atu ka lo ni chuan a thuam no nan thuam ho po kha hatalavin thuam no pa ngai chalo hata chu han mu chuan makti emin enga dinge in thak tak inga tinge hi i hak tak lawa anti chuan kanun zong hi pathian tan ka peya mase ka chunga thil thleng te hi ka khathiam lo ni atita chuta Vitali chuan irin na chu midang iton te wangin adang lam mai tu kan he nem imi ton ten that lo wang mai in ini dang khai thlak dang lam tu kan lo nia kamu ma sak dok che khan kha nan nula ka ka mangai ni lawa ka mangai zo chu i that na te ingil nei na te i za ngai na te khang zo kha min mangai tiu tu chu ani zo ka ni chu wang chuan khang no pang tam tak en kol tu ni lo ta na in pek na zong te kami te chan him na tu ka ta na i taksa zong i hlan phal na te khang zo kha irin na chu ni chu wang chuan kha chu thla thlam lo la ka do ni atita chu tia han soi ta ka chuan makati ta em maya a go chuan mi thai mak lo ti thun te hi mi than lo ni lawa mi sual pe ka mo ka ti po he tiang hi lo ni le box ya he khovela hen tu hi nge mi sual chu nia he khovela hen tu hi nge mi thwa pathian chia lo dak tak chu niang le ka khathiam te noi lo fe tin a go chu buai ve ta nak mai ni ole heti lai hian mun pakhata kal turin motora hin ro suang me ka ti chuan helai luka hian madam nu cham ho en kol na mun chu kan thleng trep to nia min som ni ba ka ngai don to lo ni o no pang ho chuan lo mu chak to ngo tang che an lo tia chuti lai tak chuan an suan na motor chu a kon puak ta thuai mai an accident ta ni kho khlo chuan luka po chu om ngala ti chuan Cecilia po chu ni kho khlovin a om zui ta ni chuta le a kon hak chhuale chuan motor a chuan mi pakhata kon kala a kon pot chuaka Miss Vitali a to pa chuan ka zong muta che a kon ti heti lai hian Vitali te po chu anaw te ho nan chuan an lo committee me ka helai mun hi chu kandap ne vek towa helai mun a hian in an lain ho khom de hleka tuna tong ga lo te a chuan kan ne vek theina rin om an ti chuan a try moreti chung kwa te ho zong hi kan 10-5 ka ngai ni ama moreti hi man ma sabek la ti chuan engkim a fel thei mai chu ka ring ati lai tak chuan moreti hena chong phone call adong ta a han lak chuan video call ani moreti chuan he champa nupui in hei ning ka lo khria palom pui khop mai che
ti chuan lom pui nan hei kan entir chiang che tin Cecilia phuak bet lai chu alo lang ta nilo Cecilia tin kon ding ta hloi maya min lo ngai nep deu ni mai theya ma se kan chungai thil ti zong zong kha phuba ka la ve don ani tuna hian nang main lo kal la in naw te ni amo nang ma tom pui tu tu che lo ti kan ei chuan inu pui hi a thi ngalan ni mai atita ma se Cecilia chuan nilo local su abum che nei hi ti thum che tumania an tia ma se Vitali chuan ka that don khop mai che tin man mo takina bike chuan avat lana anaw te tel lovin ama chuan avakal ta ne Cecilia min long ha kang che kalo thleng trep an tia hetila hin sei tuangin Cecilia chu an lo phuak beta an lo veng deuh thup maya chu ta le Vitali chu a on lut ta nilo an ti chuan helai veng tu te hian on ka hlum ha lam tu ma se Vitali chu na kon kap hal tu zung maya chung veng tu te chu a kap thota zung mai van nei thak takin an zawai deuh tho chuan a kap hlum deuh ta vek maya ti chuan le Cecilia chan him tu chuan a kon kal ta Cecilia chu alo lom man to khop mai ma sen thong lama chuan mo ti chelo kalin Mr. Vitali silai ka chilo thiam hle mai mo an tia chu vele pistol chuan an tin ngal het isilai khai met puak nei chuan tin an omna bula chuan bom alo ma he ka thil ken lai hi ka thla ni chuan nang le ke inu puin an hian kan thivek don chu wang chuan silai kha peng hal ko atita ti chuan silai chu an pai thata thaka Vitali chuan ani kha chu kaltiala idu ni chuan ke hi min thatro hei ka kon kalta e ati ka thatang chemo nang ka hlum ti chu aul sam lutuk chu wang chuan hedi hani ti zok tiang tin bras na kal chu a on pho chuaka chu mi mang chuan a on nek ngal ta thuai maya amma ju thing ha zai mai ma se anu pui chan him na ni thena tu kana khoile lengam si lawa Cecilia la chu an hnunga thil zum mang chuan am phuak na chu ti chia ta lo tum ve mek boka chu ta le voi nga ma zat an nek tak no chuan Alessio Velati chu chuata chuan a bok ta thlop mai Cecilia chuan beilet ve da che enga tingi beilet lo antia nilove pathianga ti chuan nang hi chua zalenin iom don ani hei khuyala ka du ni pathian tai nilova tin ka ta pon ni bok hek lo nang ma ta inia chu wang chuan inun na chan him nan tlan chuak ang che an lo tia chu vele helaya mogati hian ole atok ta tin tiang a kon kenga alua chuan na tak mai vuak thuk top mai cho atum ta ni chu ta le Cecilia chuan nilo tin an phuak na chu an tal chuaka pistol chu charin mogati chu anunga jana kon kap ta pop mai ti chuan mogati po chu atluta chu vele Alessia chu lokalin a safety off na changi khave ta mo ha kon tia ti chuan Cecilia po chuan trap zoi in a kon kuata i thi don mogati man to lom apoi ka til tuk ke ma wangin ka tiang khei tura anti chuta Vitali hian min chan hima mi i thata chu wang chuan wang na mi kai thei don lo ni kha antia apoi lo nang ma ka chan hima wang chia wang kam ka kal don lo ni chuan ibula khem huna kan kal mai niang chu antia ham pan hi chuan anin fop ta ni ola zan lo ni chuan Cecilia chu ma chu na kon kala alana viavem anti na to lo ve antia dot ti soinin ka khatla kan ti chuan nia dot ka soini ro se ka taksa chu lana khop mai a hantia ani chuan i taksana ti gai dan ka khia sin a kon ti a moya chuan a kon fop ti ngal dewa ma se Vitali chuan i thil ti hi kha chiang em a hantia ma se Cecilia chuan a moya chuan a kon fop le a voi khatha zot leng che i thil ti lai hi i kha chiang amo alak lo top san thei ani don lo nia a han ti chuan i tong nem lu tuk min fo fe mai ta che an ti ta ti chuan an pan hi chuan an mudun ta ti chuan an pan hi chuan nu papa nga yang in an lo ta ni ola ti khan he thon thu hi alo top ta ti chuan a hmuno min a toy fel at khop maya he tiang thon thu hi ron ti chun zom zel kan tu manga a chang chu na thui deuh te poti ngai chang om ve thina yang po chu ni se a rem dana zol zelin kan ron ti chun zom zel lon ya ka ti zong khani phot te se ti chuan kan soita kan khan Bethel Center no pang enkol mek te
ankle to nu le pa nei mo mal chi lo te tan ton Christmas kum thaka we threin an lo nei thena tuin donation kan khon na hi kan kon tak lang thrin dona alo ni nom deu ni pon du lo skip me taula ma ko chumi pani khatal thin lunga na lo tho takin soitong kan he video kan siam la hin cheng sanga bo vel ting ve towa sing engemaw zat atlin thei chuanin alomom don mai